Lalpa'n engkim na hai mek sin a ti a. Resort taka an bawk a, BYF sawrkar tia sawrkar mai lo ru ni rawh. Pawisa an hung tawk tak a, Lalpa mitei thuina leiin zangtin hlim taka hun ei hmang lo hnungah pawisa an hung tawk tak a, an ni ang chu ngai thung ti. Ropui leh lawk mai ti bek bek a, a mi thungpui Lalpai ka thei ni thung ta kan hmu rawh se. Hi pheikhawm ka hun a hangin her suh ti a. Chu ta chu ta chung chu Mizo aiin ka lai an ti a. E ka lai khawpela i thuhrilhawm kha ka hei peira ka nawk khawpela a san chu Hi ei thupui heng but sai hi a bul te hin speaker ti hi uma tawk ding in adviser ti hi uma kha an ang tar suk khan hi man in an zit nuai a paper in a dai ta nua a hnu in in zit he uma chu chu nang ni chun phulo che leng thlang nu pui hai le dei chun ka hmu a hnu ya in in zit chu customer nei hlawk le nga ti hian an zir sa. Chu chu a pek pa in ka lo. Chu lei chun a chu bukun khawvel ah an han in kum sin na i ei in ti ei condition a an ang no a then chu fellowship te lo no An le a then i man tam tak chu a thupui hi in sin awm ti ngai ven na khan hei naw naw le khan i ei ken na kha nasa takin evangelist training kan thawh lai khan hei in minute sawm chat mil rawn ti khawm a thupui hung thil thei tho kan a ami ruk chu naupang in a mukhi an heh thei na ding in a hung thil kha ni na lo sawt a. Vawidan chu extempore speech an ti ang hei an ti hi an ti kha vawidan hi hei an ti hei tin a chung chu thumha ei ang nei hei ner sin la i a hnuaia thuin chi pa kha customer nei fo le nga ten tia vawidan hi customer hi 26 hei an in kawng ah naupang ding in cucu ni si cun a si ding cu ni ngan ti kha lo ngai tuk ko cun la thang a ding Voizan ai ti pui ding cu i ring tu nu Adam demo yani ring tu nun dam le khawvel nih Amah khawvel a ni. Tin lai kei ni hai roi so e finance pa hai roi he u lo len hai thul na nu ya kan um lai dam no haram no kom tui ei li le te tu hin chu na na ye tam chu chu um se chu sarau lama kalei choi na no kom na na chi tum tum ho ke te khu hin lal rama kalei choi ti chi a chi na Cucu hma cun ei ngai tu na lo um ding cu mahni dam nawn a zawn sing kha ei lo ngai tu ding in ei lo ma cuel khel ah zan tin in an um til ah hi a top tak speaker advisor a um ah an hung ti sing ah an ah cu an ni sermon ka don don nawn ing ah minute nga nga ka hung tak khom ah minute 30 paruk a ngai na minute 40 deng a ngai na kha kha cu a mutpui pu pe khomel ei tum ding an ti kha an ni hai subject kha chu an thi ma hei nga le lei ta an hil pu ka hei nga ye lei ta hei hin takin lawm takin an in bu sai na hai hung tui thei a lai hai chu ma ka lok bek bek a ai advisor ei lo ni ti ei lo ni ti ve ti thiet ta khan ei ko han choi tu hai pe ngei tan ta ke kan hung pek khap nuam Intilan pui le tui ding. Tu hi in training hun a ni a, Pathian kum a tawngtai in ta in vote se ei ta, thalai sum an hun ei sem ding an ka ti ve ta. Hei tiang ngel in Pathian in a thawi a, an hun hai po po subject pali panga eng mahni chan po seng an hang ro thei kha a ropui ka ti ahcun a reng reng ah. An group group in an ang inkhel chu competitive in an thawh a, attendance hi an tha em em a ni. Ka lawm ve tlek a la ni tih kha keimah mimal taka lawmthu ka hre tih pawhin zin la.